Ka thil hmuh hi eee ka pa ve viau maw ka ti maw mahse a rap thlak hi ka ti lutuk a. Sodom leh Gomorrah hian Mizoram hi ka u min ti tawh ang kan rap thlak lutuk kan sawi lai maw. Kan Mizo hmeichhia ni ngei a lang a rualin mi pahnihin an bei rawn a nih chu mawle. Leakout hi video hrang pahnih a awm a pakhatnaah chuanin Pahnihin an beih rawn, a rual an beih rawnna kha a nih chuan a dang leh ah chuan tarmit bun hi a nia. A rual an beih rawn leh tarmit bun hi mi thuhmun a ni tih an rawn tia, mahse a ni lo mai thei a ni chu chu a ni mai thei bawk. Pakhatin a hnung lamah a tlir zawt zawt a, pakhat a hma lamah a tang ve thung a, a ka lamah tlir zawt zawt bawk a. Mahse chumi hma chuan. Engtin nge he thil hi a lo inlum leh dan ka sawi phawt dawn a ni. A chhan chu thil hi ih a kal kual thui ve deuh a, lo ngaithla ro ngun takin aw. Post ka hmuh ah chuan video pakhat a rawn post a tah chuan Mizo hmeichhia a ni a, mipa pawh Mizo. He video hi a hmeichhia hianin a tih out hi ka ring miah lo a, video lak pawh hi a duh lo a hmeichhia hian a duh vak lo mahse mipa nia a ring a a bialpa a ni maithei a ih a mipa in a tih out tih leh ka sak a nih hmel a hepa hi na takin hrem ni se ka ti khawp mai. A thlalak pangai a real life ama thlalak ka hmu bawk a kohhrana active tak a nih hmel thalai lah te pawh a incheina te ih ama hmel te ka en in hei zu leh ruihtheih thil a tiang ti mai mai a kohhran hlat chi a nih hmel lo a. Hei hi a mipa a ni a a kut hi hmung a hei a enjoy ve chiang tih chu hriat a ni. Hei hi hetia tih lai hian a dep mek a an buai lo hrim hrim ih a hmeichhia hian tarmit bun hian a sawh sawk sawk maw a buai miah lo an ti thang tih hriat khawp mai. A hmeichhia hian chuan tarmit lian tha nelh nawlh a vuah bawk a ni. Tunge a hming eng nge a nih khawiah nge a awm erawh an rawn sawi lang lem lova ka hmuh zawng ka sawi a nih chu. Hei heng lai vel te hi ka rawn ti lang ve mai mai chin ang a chhan chu a identity ka tih chuanin case pawh ka awrh ve thei maw tul lo deuhin hetiang anga sex video leak out pahnih a rual a inbeih rawn phei chu Mizo ah phei chuan rapthlak i ti ve ngeiin ka ring sap ho chauh tih tura kan ngaih thin kha ania rapthlak i ti nih chuan kei pawn ka ti a ni aw chu kan inthurual thei nghal der kan pahnih chuan thlir tute aw in za vaiin tunge ka inthurualpui thei cheu ka hre bik lo cheu. Rapthlak in lo ti nih chu min lo subscribe tawp mai ro aw kan tang dun zel ang aw lai kha subscribe kha pawimawh ania aw kan leh leh nghal ang chuan an enjoy hmel khawp mai a hmeichhia hi umm kum 30 hnaih lam bawr vel a nih kan ring ve ngawt a hnih riat ai chuan naupang thei lo ang chuan a mipa hi a la naupan hmel khawp mai kum 25 a la over lo ang 20 leh hnih nga inkar bawr vel a nih ka ring chair lampang lukir a ni ah enjoy a ni aw video chuan maw enjoy tak a ni an vawi khat tih na a ni lo tih chiang lutuk a an tih dan vel reng reng kha an in man lutuk a maw phone a khawih a amah in a in selfie a in la a video in buai miah lo thlir chho zat zat thei a a hmeichhia pawh hi hepa hi a dep thang a ni tih a hriat a. A buai engmah rilru pe lo chung pawh khan eh a sawh zawt zawt mai a ni. Chu chu a ni, chu chu sawi hmasak phawt a ngai a, chuan mi pahnih a rual tih kha leh kan ker ang. He nu tarmit buni hi. A ruala pahnihin a an dep nu kha niin an sawi, mahse a ni lo maithei ka sawi dawn chan chu. Chu chu mi pahnihin a an tih rawnna kha a ni, a ruala an tih rawnna kha. Pakhat a mawngah pakhat a kalama aaa kawh rawh a sawi pawh i zah thla a rap thlak ka ti lutuk maw an vun rawng te an pian te enin mizo an ang khawp mai a hmeichhe hmel pawh mizo a ang an video quality zawng zawng te nen chuan a mipa hei awm hmul te a nei a pakhat chuan hei chu mizo lo deuh hret mai thei a ka hre lo a vai te pawn an lo bei te pawh a ni mahse vai atan chuan a ngo ka ti deuh bawk si heta mi pahnihna an tih rawn a hi khanu hmeichhia ngei kha niin. An rawn sawi a ni. Mahse chu chu a hmel a lang lo va, mi pahnih an tih rawn nu hi a hmel a lang lo va, a titute pawh an hmel a lang lo a ni. Chu chu a ni an rawn hmeh belh deuh a. A lo ni te pawh a ni maithei ka hre lo, an hmel kan hmu tlat si lo. Ih dawt ngel ngan te pawn ah an lo hriat pawlh te pawh a ni ve thei tho chu laiah chuan ka chiang bik lo a nih chu. Engate i chiang lo ve kha min ti thin a, thil chiang lo kha sawi ve ngawt kha thil thiang a ni lo aw hengah chuan case kan nawrh thei a ni. Ka chiang ngam bik tlat lo min lo hrethiam ula ka thil hmu ang chauh a nih chu ka sawi ngam ve tho kei pawh. Rinna chhan ka nei a, amah a ni tih kha. Chu chu an pian a inang em em mai a, an vun rawng te pawh a inang em em mai a. Mahse rin loh ve lehna chhan pakhat dang leh ka nei a. A chhan chu khami tarmit buni kha a sam hmawr lampang hi a dai engin ka hria rawng kha a eng lampang deuh a nia. He nu hi a sam hi a hmawr a lang lo a, a dum plain a ang khawp mai a. Chu chu ka rin loh na ve na chhan a ni. Aw chu rin thil thu a kal a ngai a. Chuan eng pawh ni se a rap thlak a ni. A ni emaw ni lo emaw tuma tak chu ni ngei ang Mizo a nih phei chuan a Aii hei hi mi video leak out a kan hmuh palh rawn leak out palh a kan chan kan hmuh thei a nia. Leak out lo ah hian a tiang ang hi engzat tak nge awm tawh ang maw tiraw Mizoram ah hian mipa leh mipa haa nge zualte te mi maw tuai ho te school form te a rawn lar a tikhan a rapthlak eee kan Mizoram hi maw chu a rapthlak hi ka ti tawp thei lo a ni. Hurah pawh hian a chin tawk awm a ni tiraw hei kai chu i leak out na zawng te pawh hi chuti vangin ka la thu tak lo a rawn leak out a a ka chu ka tia hur lo kan awm hleinem ka ti mai emaw an lo insum zo lo a ni mai a an mawl luat ah khan video an inlan mahni bawkin an tuar a mahse tun tum pahnih ina a rual a kan Mizo hmeichhia an han ti tur ka ngaihtuah hian. A rapthlak a tel ruah thil thui tak a lo lut a chu chu Mizoram hi kan sual telh telh mai a sex lamah hian Pathian ina khua a tih boral Sodom leh Gomorrah te pawh kha sex thil a nia sex ah te chapo na ah sual ah te ania khatiang anga Pathian thinurna no hi kan ti khat a nih chuan hei tun hnaiah Columbia lirnghing in a nuai a. Lirnghing in mi a nuai ve zauh chuan maw kan chhe vek dawn a nia. Heng hur herhna sual hi ro i do teng u tunah hian ka sawm duh chauhin za vaiin aw. Chu chu ni aw mi pakhat ah i duh tawk ang u bialpa bialnu nupui pasal pakhat i duh tawk ang u kan duh lo nih chuan inthen hmak mai tur aw uire inkawp a ngai lo chu chu ka rawn chah duh chauh a ni aw le engpawh ni se hlir tute tun tum atan chuan duh tawk rih phawt mai ang aw. Hmuhnawm i lo tih ka beisei. Hmang tha ri vek phawt ule. Hmuh leh theuh kan tum dawn nia.